Vawiin hi Pawl tlak thla December ni sawm paruk thawh leh ni kum sanghnih sawmhnih panga a ni a, kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Vanduai thlak takin nimin chhun dar sawm pahnih leh a chanve vel khan Pi Lalthankimi kum sawm sarih pakua Vairengte chu an pa boral tawh thlan chei tuma an chhungkua a a fapa auto rickshaw khalh hmanga thlan muala an kal chu thlan mual kawng chhukah auto rickshaw brake fail in an accident a kawng thlang feet sawmnga vel zet a thui an lum a vanduai thlak takin Pi Lalthankimi kum sawmsarih pakua hi a boral a ni a hemi chungchang hi social media lamah pawh kan lo hmu tawh in a rinawm a chutih rualin keini lam hian kan chhungkua vanduaina thihna kan lo tawh ve bawk avangin nizan lamah te vawiin chawhma lamah te kan rawn ti thei lo a tichuan tun tumah hian thil thlen dan Chiang zawka hre turin nimina Vairengte Harmon veng thlanmual panna kawng chhuka an kal laia auto rickshaw brake fail avanga vanduaina thlen dan thil thlen dan kimchang zawka hre turin anmahni lo buaipuitu he vanduaina thleng hriat a ni a, a hre hmasatu leh lo buaipuitu Pu Lalchhanhima Vairengte tunah hian kan be dawn a ni. Pu Chhan chibai le. Umm chibai le. Kha nimin lamah in hnathawhna bul lawkah Vairengtea a fapa Pu Zonunmawia Khala Chuang Pi Lalthankhumi kum sawmsarih pakua kha auto rickshaw accident ah a boral tih te kan lo hria a, tin a pa thlan An pa thlan tifai tura kal tih te kha kan lo hria kha, thil thleng kha a hre hmasatu leh a bawihsawmtu te pawhin niin kan lo hria. Khawngaihin thil thleng inhriat dan leh tute nge an nih a, a report kim changa kha min pe thei em? Nimin lam kha workshop a hnathawk thin kan nia, chu chu nimin lam kha chuan keimahni in kha kan siam a, in hnuai kha. Chu chu chulaiah chuanin na kal tura inruahman reng chu kan ni na chungin inhnuai kan khawih avang khanin a khawih zo lo lo teng tih kha rilruah khan a awm a kan naute nen chuan pathum kan ni ta. Tah chuan hna kan han tan a rei lo te hnuah khanin sawm pahnih leh chanve tih bawr velah khanin kan kawm chhak mai kha a ni vang khanin Auto lirthei kha mi ri thla rum thil ri thla rum kan hriat ah khanin kan han en phei kha ah mang ang au aw tanpuina au aw kha a rawn ri ta a tah chuan min tanpui ho tih kha a rawn ri chhuak ta tah khan rang thei ang ber khan kan han tlan chho ta kha nia a dar zat kha chu chiang chiah lo mai thei a saw pahnih pawh leh chanve bawr vel kha a ni mai ka hria sana kha kan lo en bik lo vang khan chulaiah chuan umm a driver ber kha chu kawng kawngah khanin ah auto khanin a lo theh chhuak a nih hmel a kawngah khan a lo thu ta a Zonunmawi chuanin a driver chuanin e ka chhungte khu lamah an liam thla vek e khawngaiin pui ro a lo ti ta a. Hmanhmawh deuh khan amah pawh kha chhawn chhaih hman mang lo khanin kan han tlan liam nghal kha a ni a. Tah chuan a hmun kan zuk thleng chu a thlang fit sawmnga bawr velah khanin an lo invawrh thla a. Tah chuanin Pu Zonunmawi nupui leh a fate pahnih kha an awm bawk a. A u fanu kha nurse kha a awm ve ta bawk a. Chuan an nu ber kha, pi ber kha ih auto khan a lo delh ta. Tin, a hmai ding lampang kha a lo hliam na ve deuh hlek bawk a. Chulaiah chuan rang thei ang ber khan kan han bawi sawm a, naute pahnih kan han la chhuak a, tin Pu Zonunmawi nupui kha auto chhungah khan lo la awm tel bawk a, chu kan han la chhuak tel bawk a. Ih a u fanu nurse kha chu ah pawnah khan a lo theh chhuak ti tih deuh hlek a, tawi te ah khan a lo awm a, a pi kha a lo bawi sawm a, a pi kha nikhaw hre lo khan a awm ta nghal a, a hliam avang khanin nikhaw hre lo khan a awm awm a tikhanin chhak lampang a kawng dung vela awm te kha tanpuina au tur kha kan han ti nghal a, chutah chuanin a rang lam khanin puihna kha kan han siam a. an rawn thleng thla ve mai a, rei lo te hnuah khanin kan in bawi sawm a tikhanin a hniam kha a nat deuh vang khanin naute vel te midang kan han seng fel zawh vek tawh hnuah khanin pi ber kha tikhanin kan han paw chho ta lawp lawp kha a nia. Kan han paw chho kha kawng dungah khanin kan dah a, tikhan rei lo te ah khanin ahh auto bawk khanin auto dang ahh eng nge tanpuina ih rawn tanpui tur rawn kal te khang ho kha auto remchang ho kha kha khatah khanin pi ber kha damdawiin lampang kha an pan phui ta kha a ni a. Chutah chuan damdawiin lamah kha chuan keini ah khalaia hmuna lo awm te kha chu kan kal ta lo a, an hah deuh bawk avang te khanin kan han chau deuh bawk a. Tah chuanin damdawiin lama phur phei tu kha Puthar Pudar Thanzaua ah Field Veng YMA Vice President kha a ni a. Ani khanin a phur phei a chuanin Dar khat leh minute sawm bawr velah ka va phone ta a, enge chanchin tih ka va phone khanin a hei ahh Silchar hospital lam chu an refer a marawh chu kan insiam chhungin an insiam chhungin umm a mihring kan tling zo ta lo ni e an rawn ti a, chu zawng chu kan hriat theih awm chhun chu a niin ka hria maw? Umm. Tah chuanin midang kha eng nge an dinhmun kan han tih khanin nimin lam kha chuanin Pu Dara rawn sawi danah kha chuanin na chhuakna vel te an pe a, hei midang chu an harh tha e rawn ti a maw? Ngaihtuah man ni lo a ni maw? Aw, ngaihtuah awm man ni lo e a ti a, chu zawng chu kan hriat theih awm chhun a ni e. Chulai chu Pu Chhan ni e, nangni kha a hmu hmasatu leh a han bawi sawma thil engkim mai han buaipuitu in ni a, in tlawm ngaihna a fakawm hle in ka hria a. Khalaiah khan enge an chet sual chhan leh khalai kha chet sual awlsamna lai te a ni em? Engvanga che sual nge an nih tih kha in hre thei em? Lirthei pit vak lo tan chuan lirthei upa lam tawh tan chuan khulai kawngthla Aitlang kawngthla kan tih mai hi a hlauhawm ve deuh a kawng a chhuk ve deuh a P_C_C flooring a ni a upa ve deuh tawh bawk a a rei ve deuh tawh a chutah chuanin repairing te hun an ti neuh neuh zawh hnu lawk kha a ni a kan khawtlang hruaitu ten chulaiah chuanin a lirthei kha eng nge a condi chu ka hre chiah lo chuan driver a sawi danah kha chuan a brake a fail tih kha a ni a a brake a fail a khatia a brake a fail a a beidawng deuh nervous deuh a nih ka ring kawng thlang lampanga bawh kha maw. Pet sual chu van duai vang leu leu a tih theih awm e, khalai tak kha chu maw? A chet sual na hmun lai tak kha chu han sut tlang ngawt kha brake fail satliah sut tlang ngawt kha chu a har tur a nia. Report thenkhatah khan a khalhtu Pu Zonunmawia kha khatia brake fail a nervous bawk si a hlauthawng ve lutuk tawh a kha a zuang chhuak mai a tih te kha nia maw? Kha ka enge han sawi mawi lo pawh niin ka hre hran lo va, enge inhriat dan? Kan va hmu chiah lo a khati lai tak an ama chhuah dan tak kha chu marawh chu beidawng nervous tawh khatianga eng lo tawh chinah kha chuanin amah zuang chhuak hman emaw auto khan a theh chhuak emaw pawh kha a nih theih ka ring a. Amaherawh chu nunna chhan nan chuan a lo zuang chhuak palh a nih pawn a demawm hran chuang loh ka ti. Ni e, a dik chiah a, a demawm hran miah lo va, a chhan chu a lir thei a kha a control thei tawh lo va. Chutih rualin mahni nupui fanau te, nu te, farnu te phur a ni a, a rilru zawng zawng khan a ngaihtuah ve em em ang tih kha hriat chian sa a ni a, amah pawh a lainat awm ka ti khawp mai a, a kawng kha a awih viau em? Awih ve tho mai, awih ban kan tih ang chi kha a ni deuh ber mai. Aw, Thlanmual road kha a nia tiraw? Aw. Thlanmual a la zuk hlai em khat atang khan? Kem hnih ang vel a la ni ang a, kawng dunga. teh chuan maw. Aw aw a la hla ve deuh hle nih chu. Aw la hla ve deuh. Tichuan boral kha Pu Chhan min lo hrethiam la Pi Lalthankhumi kum sawmsarih pakua tih a ni ta. Vairengte khawi veng nge an chhungkaw chanchin tlangpui i hriat ang kha tawi fel deuhin min han hrilh thei em? Anmahni hi Chhimveng, Pilveng leh Chhimveng inrina bul lawka awm an nia, Chhimveng area chhunga awm an nia. An chhungkaw chanchin hi chu ka hre chiang lutuk lo chu an ni a, a pa kha Pu Zonunmawi pa kha damdawiin a thawk ve thin a nia, Pu Siamtuliana a ni a pa hming chu. Kan thu lo dawn danah khan an pa thlan tifai tura kal tih te kha nia kha kha enge in hriat dan? Umm, an pa thlan tifai, Pu Siamtuliana thlan tifai pa thlan chei kha an tum a nih hmel a. Auto hnungah khanin pangpar tih bawr vel te a awm nual mai a maw? Chu chu a nih ka ring thlan chei pa a tih fai kha. An pa kha engtika engtik vela boral nge tih kha i hre mai thei em? An pa kha Pu Siamtawleh hi kum 2014 khan a boral san ta maw? E aw a rei deuh hlek tawh maw? 2014 rei ve leh tawh a. An nu hian hian a fate ho a awmpui a. Pu Zonunmawi hi a fapang ber a nia maw? Kha hi Pu Siamtulian nen hianin pasarih an nei a. A upa ber hi Zomuanpui a ni a, a dawt hi Laikunga a ni leh a. A pathumna hi Lalliantluanga Sena tih an ta chu pawh chu boral ta tho a. Chuan Rengpui a ni a, Laldawngliana, Pu Laldawngliana a ni bawk a, Lal Hmangaihzuali a ni a, tin a pang ber tuna auto driver kha Pu Zonunmawia a ni e. Umm, inpui nghakin tikhan a nawm ho ang a tiraw? Umm, aw. A van pawi em aw, Pu Zonunmawia chan kha ka inngaihtuah thin a, Ni e, social media lama an dinhmun tlangpui te kan lo hre tawh a, lainatawm ka ti tak meuh meuh a, kan ti tak meuh meuh a. Chulaiah chuan hei tun tumah pawh kan channel a kan rawn biak pawh chhan che nimin lama kan tupa boral a, kha chanchin a kha kan lo hre tho nain kan rawn be hlei thei lo a, keimahni helam kan buai ve vangin tin umm eng pawh ni sela khalai te laiah khan ka rilru a lo awm zawk. I Pi Thankhumi kha kum 74 lai mai kha ni tawh. Enge hliam a tawrh dan tlangpui kha han sawi te remchang em? Umm, Pi Thankimi kha kum 70 a ni a. Pi Thankimi zawk maw? Umm. Chuan a hliam tawrh dan kha a ding lam pang hmai kha an ha hliam en hi a hrehawm ka tia. Nimin lam pang khan kan ka hmuh danah chuanin a biang ding lam pang hi a hik hawk mai a, a hik thui viau mai a. Tin kan han puak chhoh a, kan han hruai chhoh vel khanin a awm danah khan a khel ruh kha a tliak niin kan hre tel bawk a maw? Umm. Ni khaw hre lo khan a ni kha chu a awm zui nghal deuh mai khan ni hmel a tiraw? Aw, ni khaw hre lo khan lo awm nghal kan zuk thleng khan maw? Umm. Tichuan midang kha eng nge an hliam tawrh dan tlangpui te kha? Midang hi chu an hliam vak lo a ni. Min thil thuah kha chuan Tinzo Nunmawt kha chu a lo indawm ve viau mai a, a mal vel kha a na nih ka ring deuh a. Kan kan tlan lian san puat danah khanin amah kha a lo indawm vawng vawng mai a, mal tih bawr vel kha, khel tih bawr vel kha a lo indawm a, a nak a ding lam nak bawr vel te kha maw. Chulaiah chuan midang kha ka hmuh theih chinah kha chuan hliam kha an awm lo. Marawh chu accident tin te emaw chu accident hi chu a effect hi na ve a. Vawiin lam a result chu an chanchin hi ka lo ngaihven lutuk tawh lo a keimah ka lo buai bawk nen. Chutah chuanin vawiin lamah chuanin an in check an in check up chu ka ring tho a. A tirah sarhu laia an nat loh a lang lo, a na kha lang lo a ni mai a. A An nat ve tho chu ka ring a khatiang an tla hla ve a fit 50 dawrah an zuk tla ve maw. Aw aw ni e chuti rual chuan umm tun thlenga an dinhmun tur ang leh a vantlang in a inhan hriat ah chuan ngaihtuam lutuk an ni lo tih kha a ni a, a lawmawm a Pathian zar an that zel te pawh beisei ta ila tiraw. A rickshaw kha a chhe viau em? Accident hnu hian maw? Umm a zuk a zuk chet sual hnu khan a sawk dan a kha. Chhe ve viau mai a kawngkhar kha a theh tawk bawk a maw? Tin hma glass kha a khawk bawk a tin a letling zawngin a awm auto rickshaw kha. Chhe ve viau mai. A hmun kha mi an chet sualna hmun kha zawhna pakhat lek enge a awih chhengchhe thawkhat em? Umm, chhengchhe thawkhat e. A ka lai an ek chet sualna lai tak kha chu maw? Umm. Marawh chu sam fai loh a ni a, a hmun thenkhat kha thingkung leh kuhva kung neuh neuh te a lo awm a, kha khan a lo dang zawk a, sam fai tha that chu ni se chuan a ai thui kha an thlen zawk mah a rinawm a, tin pawi lian tak pawh a thlen a rinawm zawk. E, a ni tak chu midang tan pawha hlauhthawnawm leh zual maw? Eng pawh ni se la, umm, hei Pu Chhana, Pu Lalchhanhima, Vairengte field veng kan han bia a, ani hi an hnathawk a buai em em a, chu chu mipuiten min lo hriat Thiampui kan duh a kan inbiak tuna voice record kan lak hma hian kan inbia hun a nei lo khawp mai a, marawh chu mipui tam zawk en theih hun chhunga a han dah theih hram a kha kan duh avangin min tlawm ngaihsak hram rawh kan ti a tichuan a hun hlu tak mai pawt hekin ti hian min han tlawm ngaihsak a, Pu Chhani chungah kan lawm tak meuh meuh a, kan tum ang pawn zawhna che pawh kan zawt that lutuk hlei thei lo che marawh chu a famkim thawkhat viauin ka hria a, min lo tlawm ngaihsakna a lawmthu kan sawi atin ni min lamah theih tawp chhuahin in lo buaipui a, in tlawm ngaihna a fakawm kan ti tak meuh meuh a, nangni te leh khawtlang a vairengte khawtlang zawng zawng te pawh report min pekah khan han sawi hmaih emaw kan han inbiak takah chuan a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i nei em? Ni e, tanpuina khatia kan han eng lo khan sawi belh duh vak ka teh chu. Rin aiin mihring kha tanpuitu tur lo kal kan han kan pung chak khawp mai a, a lawmawm khawp mai. Kha sawi tel duh a khawtlang hruaitute pawh an rawn thleng rang khawp mai. Kha chuan hmalak nise chak tha a lawmawm. Tin khulai chhuk thla reng reng pawh fimkhur a ngai khawp mai. Hei kawng hi a nal ve si a, a dam thlak ve bawk si a khu tilai kawng chhuk thla khu. Chulai chuan mipui te pawh fimkhur a ngai tak zet in ka hria lirthei fit vak lo leh upa lam tawh ang chi chu khalh thlak loh hram ni se a duhawm. Umm, chulai chu pu chhan tawi te in hun dangah hun hmasa lamah te tun hma lamah te emaw chet sualna khalai velah khan han thleng a awm tawh thin em? Awm ve zeuh thin ti ila chutiang lirthei upa lam tawh ti mai ang. Khatiang chi kha chu a awm ve zeuh zeuh thin a mahse hliam emaw khatianga Nunna chan hial ang chi te maw? Nunna chan ang chi kha chu a awm lem lo. Awle, engpawh ni sela, ni e Pu Chhana, i hnathawk lai kan rawn ti buai hle mai che a, min tlawm ngaihsakna a lawmthu kan sawi nawn leh a ni e, report fel fai tha tak min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle, kan pawh lawm e.